Mizo Story Writing Competition 2020 sponsor tute chu Candle Inn Preschool and Day Care. Preschool ah hian kum hnih atanga kum nga, Day Care ah hian kum khat leh chanve atangin a luh thei a ni. Tichuan Music Inn chal tlang dawr kawn, Musical instrument leh sound system tlawm taka zawrhna a ni a, Kohhran leh pawl tan installment in an pe thei reng a, sound leh light hawh tur an nei reng bawk e. Team Race Industry Vaivakawn Team Race Industry Vaivakawn chuan kum sawm chuang experience nei mek zelin heng te hi mawi takin an siam thei reng e, false ceiling, electrical wiring, kitchen cabinet, partition leh thil dang dang te an siam thei bawk a ni. He competition hi writer te chawimawi tumna te Literature chawi chawi nunna tur tha tak niin ka hria. Thu leh hla a inel thianghlim tak niin ka hmuhin ka ngai a ni. Thawnthu hi kum sanghnih leh pali vel tang han ka lo ziak tan tawh a ni. Ka thawnthu ziah chhan chu thangthar ten Mizoram leh khawnbawl upa te titi atanga Mizo tawng un mawi tak tak te a bo lo a kan hriat thar thei nan te Tlawmngai nopui lo pian chhuah tan dan te leh thil reng reng hi hmangaihna a ni emaw eng pawh ni se har che taka a hlawh hlawh chhuah ngei mai hi a thaw thawh chhuah ngei mai hi a nghetin a tlo bik a. He thanthuah hian hmangaihna tak tak chu a tlo a, hun harsa chuan a hmangaih tan chuan a ding nghet tlat a. Thihna ko tlangah pawh ni se hmangaihna chu hmangaihna tak tak chu a zam ngai lo tih hi tih leh in i tanna ringawt chuan rei a daih ngai lo tih hi ka ziah chhan a ni. Ahh he competition chungchanga ka chhui duh chu result hi fair sela lawmman dawngtu tur hi a mihring en lovin a thawnthu hi an ni se Mizo tawng kan hmang dik em tih ah te a thawnthu ruanga min a kawh tum that leh that loh ah te point pek ni sela tin tun chauh lo pawh hi buatsaih leh ni zel sela a lawmawm hle ang. Mizo Story Writing Competition buatsaih a ni hi tha ka ti a. He competition hi ziak miten an talent dik tak an hriat theih nana sul sutu, hma hruai saktu leh kawng ti en saktu a nih ni thei turah ka ngai a. Chu chu ka hmuh dan a ni tha ka ti a, ka tan leh ziak mite tan phei chuan a hlu leh zual a ni. Thawnthu ziah hi kum inah ka tan ve chauh a, amaherawhchu short story ang chi hi chu nikum lam atang ka lo tan tawh a, story thawnthu pangai hi chu kum inah ka ti ve chauh a ni. Nia story ka ziah hian tawng un lampang hi ka inzir nasat em avang hian uar theih hram hi ka tum a, mite hriat dan a awlsam zawng chi a remkhawm thiam te hi ka tum thin a. Tin, a thawnthu grammar zu ti buai pha si lo a tawng un leh thuril ang chi zeh tel theih hram te hi ka tum thin a. Tin, a chik peih te tan pawh a story, love story zawnah pawh a niang a, chutiang love story hmangaihna zawnah pawh chuan a chik peih te tan phei chuan zir tur, hriat tur ang chi te pawh awm thei tur ah ngai ila ka ziah chhan tak. Ah chuan Mizo thawnthu a ni ang ngei in Mizo taka ziah hi ka duh a, Mizo te zir theih leh ngaihhlut tlak a nih theih hi ka duh ber a, te pawh lo theih loh a hman ngai chi hi chu a awm a, amaherawh chu hman lo a awm theihna angah chi hi chuan hman loh hram hi ka duh a, mihring hming ah pawh ni se Mizo hming ngei hi hman theih zel ka duh a, midang in an lo hmang ka va demna leh. Ka va selna phei zawng a ni lova, amaherawhchu Mizo thawnthu a ni ang ngei in keima i rawm chhuak ngei Mizo taka ziah hi ka tel chhan leh ka ziah chhan a ni. A competition bikah hian sawi duh tlem ka nei a. Mizo story writing competition hi ka vawikhat hmachhawn ve na a ni a. Ropui ka ti a, tha ka ti a, Melham Reality 7 Cable Network leh Click and Connect Fiber Internet tangkawpin ziak mite min ngaih pawimawh zia leh kan hmakhua min thlirpui zia hi hmuh hmaih chi rual a ni lo va, tih ang kawp competition buatsaih hmang chang in hria ka ti khawp mai tih ang buatsaih na chang in hria hi tin lawmman insiam pawh hi tha ka ti a hlu ka ti tak zet a ni. Lawmman chu a lian emaw? Team Race Industry Vaivakawn chuan kum sawm chuang experience nei mek zelin hengte mawi takin an la siam chhuak thei reng e, false ceiling, electric wiring, kitchen cabinet, vinyl flooring, painting leh thil dang dang pawh an siam thei reng e. Green panel, Durotuf leh Boral false ceiling bungrua ah direct dealer an ni. Heng number ah te hian engtik lai pawh biak leh koh thei reng an ni e. 9862311533 9366332030. Music, music, music in. South India leh North India lamah te hnuhma lo nei tawh. Qualified Audio Engineer in enkawl a ni. When you think the music, music, come to the music in, music in. Music in, Chaltlang Dawrkawn. Contact. 9436354566. Musicin dot 27 at gmail dot com. Yeah, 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 music in. A te emaw, a tam emaw, a bei tham emaw, a enga pawh lo ni rawh se. Ziak mite tana competition inbuatsaih hrim hrim hi ka tan chuan a hlu tawk viau a ni. Chutah top ten chin tan lawmman a la awm cheu leh nghal a, international a ni hrim hrim hian a ti pui leh zual a, tin endiktu atan te professor rual inhan thlang te hi a ti takin a ti pui bik em em a hmang chang in hria ka ti tak zet a ni. Tin he competition atang hian Mizo ten story chu kan hmelhriatna a lo rei tawh pawh a ni maithei a, mahse he competition inbuatsaih atang hian Mizo thawnthu dik tak leh fair tak chu kei chuan hmelhriat tan dawn chauhin ka inhmu a ni. Tun tumah chauh hian intawp ang tih hi ka hlau a, ziak mi thawnthu lama tui mite lo chhuak thar leh zel tur te tan pawha kawng sa en saktu innih zel hi ka duh a, duhsakna ka hlan lawm lawm chauh a ni tih hi ka sawi belh duh ve a ni. Ds van chhawng ka nia in zawhna rawn siam te ka rawn chhang dawn a ni. Mizo story writing competition hi hmuh dan tih hi tha ka ti khawp mai a hetianga Mizo writers te tana platform tha deuh mai an buatsaih hi a tha ka ti a lawmawm pawh ka ti a a hlut pawh ka hlut a tih zel tlakah pawh ka ngai a ni. Thawnthu ziah hi engtik atanga tan nge nih? Tih hian kei chu ka ziahna la rei lem lo va, kum sawmpanga vel ka nih atangin a ziak ve tan a ni. A ziah chhan tih ah chuan a hmasa berah chuan hemi competition vang te pawh hi a ni hrim hrim a, amaherawhchu hemi story bikah hi chuanin pasal tha thawnthu vel ka chhiar atanga min inspire kha a ni deuh ber a. Khatiang lampang deuh pa ve deuh hlek si han ziah chhoh vel nuihza thlak ve deuh si khatiang vel kha ka rilru a awm a chumi atanga ka ziah chhuah chhoh ve chu a ni. Hemi competition ah hi neih zel tlakah ka ngai a tum tum chauh mai ni loin nakum te a dang zelah pawh neih zel ni se ka ti a a chhan chu a tha em a hetianga platform in siam sak hi zai mi tam tak kan nei a platform a that vang a ni a comedian pawh tam tak kan nei tawh platform a that vang. Writer tha nei tur chuan platform tha a ngai chumi vang chuan hemi platform tha deuh mai buatsaih hi writer tha tam tak chher chhuah nan thil tha ber niin ka hria chuvang chuan he competition ah hi nakin zirah pawh neih chhunzawm zel ni se tih kha ka duhthusam a ni kha zawng kha a ni e ka lawm e. A story ka hmuh dan hi ih a tha ka tia, lockdown lai a ni bawk a ih a remchang riau in ka hria. Ka ziah tan kum hi ka hre chiah lo a mahse ka ziah tak tak kum erawh chu hei tun kum March hla emaw April vel tang hian ka ziak tan a, chuan ih hei ka ziahna chhan chu a nuam ka tia a hlimawm ka ti riau bawk a, chuan he competition inbuatsaih hi a tha in a lawmawm ka ti, ka lawm e. Mizo story writing competition in buatsaih hi a tha ka ti a, la ziak ngai lo tena ziah chakna thinlung te kan lo neih phah ta a, kan thil tawn emaw hei kan ngaihtuahna pawh niang khatiang mi hian a va sawi. mai ngai lova hetiang ziahna hun chance tha tak min pe hi a lawmawm ka ti a tha ka ti tak zet. Ka story ziah chhan pakhatna chu sum ngeinatna tuk that loh zia pahnihna kan hmangaih te aia min hmangaihtute pawimawh zia leh hlawt zia a ni dawn a ni. Aw, a hmasa bera ka sawi duh chu Mizo Story Writing Competition inbuatsaih hi tha ka ti em em a, la ziak ngai lo leh story la hmelhriat ngai lo te pawhin hriat chakna te ziah chakna thinlung te kan lo nei phah a, a lawmawm ka ti em em a. Chuan kan rilrua thil kan lo ngaihtuah te, thil kan lo vei ruk te pawh sawi chhuah harsa kan tih mai chi te kha ziahna hun chance tha tak a niin ka hria a, he story writing competition hi tih chhunzawm zel tlak pawh a ni ka ti tha ka ti tak zet a ni. Thawnthu pangngai story hi chu a hmain ka ziak ngai lo, tun hi ka vui khat ziahna tur a ni. Chibei le, he intihsiakna inbuatsaihah hian lawmman tha takin dah a, hemi mei piah lamah ziak lama tuite tan mahnia kan thlen theih lohna thlen theihna hun tha min siam niin ka ring a, lawmawm ka ti tak zet a. Tin, thawnthu tha tak tak te a rawn lut ngeiin ka ring a, heng thawnthu te hi Midang chhiar theih turin in chhawp chhuak dawn niin ka lo hria a, hei hi ziak mite tan mai ni lovin a lo dawngsawngtu tura mipuite tan pawn thil lawmawm tak ni tel nghal bawkin ka ring a. Kei hi mahnia awm ngaina mi ka nih vang hian ka hun awl eng emaw zat hi chu ziak leh chhiar nan chuan ka hmang ngei mai a, amaherawh chu a bu anga han chhuah chu ka nei lem lo va, he intihsiakna hian hamthatna min pek ngei ringin ka lo tel a ni. Mihringte hi nawmna zawng kan lo ni a, awlsamna zawng kan ni a. Zirtirna te pawh thawnthu hmanga zirtir kan nih chuan a nuam kan ti a, chumi mai bakah a nghet a, kan hre rei bawk a. Thawnthu ka lo chhiar tawh avangin hriatna thar te ka lo nei tawh thin a, ka lo danglam thin a. Duhthlanna dik siam kawngah te pawh min pui nasa em em a ni thawnthu tha chuan. Chutiang bawk chuan he ka thawnthu rawn theh luh tur hi a chhiartu ten danglam nana an lo hman theih nan, khawvel an thlir dan a lo danglam theih nan emaw an rilru lo kal thui tir a, danglamna thlentu thawnthu tha a nih ngei beiseiin ka rawn ziakin ka rawn theh lut ve a ni, ka lawm e. Story writing competition hi ka hmuh dan chuanin ziak mite promote nan a tangkai em em ka hria a tin nge writings lama tui inthup si te tan heng heng ho hai chhuah nan thur chhuah nan hian a tangkai em em in ka hria a tin chu bakah Mizo literature tih hmasawn nan rahbi pawimawh tak niin ka hria a tin kan tawng kan humhim theihna leh kan tih hmasawn theihna kawng pawimawh tak niin ka hria. Thawnthu hi kum 14 kum 15 vel ka ni atangin ka ziak ṭan tawh a ni. Tuna ka story rawn submit tur hi ka ziah chhanah chuanin eng nge keimah inrintawkna neih ka duh vang a ni a, ka personality develop nan a ni a, tin chu bakah ka Mizo thawnthu kan thlir chuanin hmangaihna lampang hawi theme ah kan hmu tam em em mai a, hetiang lo lampang deuh suangtuahna mit. Team Race Industry Vaivakawn chuan kum sawm chuang experience nei mek zelin hengte mawi takin an la siam chhuak thei reng e, false ceiling, electric wiring, kitchen cabinet, vinyl flooring, painting leh thil dang dang pawh an siam thei reng e. Green panel, Durotaf leh Boral false ceiling bungrua ah direct dealer an ni. Heng number ah te hian engtik lai pawh biak leh koh thei reng an ni e. 9862311533 9366332030. Music, music, music in. South India leh North India lamah te hnuhma lo nei tawh. Qualified Audio Engineer in enkawl a ni. When you think the music, music, come to the music in, music in. Music in, Chaltlang Dawrkawn. Contact. 9436354566. Musicin dot 27 at gmail dot com. Yeah, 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 music in. Min tih men sak a emaw kan ngaihtuahna han hruai peng thei deuh tur ang chi thu ziak hi eng nge hmuh tur hi A tlem avang a tlem em em in ka lo hre ve a chuvang chuanin hmangaihna lampang hawi ni lo zawng pawh hianin ngaihnawm takin Mizo thawnthu hi a phuah thei a ni tih tarlan ka duh vanga he thawnthu hi rawn ziak ka ni e. Tuna competition inbuatsaih hi kan Mizo literature tih hmasawnna tur atana rahbi pawimawh lutuk ah ka lo ngai thin a, tuna in rawn tih hi ka lo lawm em em mai a, tin chu bakah chuanin theme emaw chuti lampang hawi zawng chuanin intihsiak hi neih ni rawh se tih awm lova zalen taka kan ngaihtuahna kan sawr bing theih avangin nge kan tuina zawng zawng kan rawn inham puar theih avangin tuna competition kal hmang hi kei chuanin a phur awm ka ti tih kha ka rawn sawi tel ve a ni e. Awm ang chi ka ziah tlangpui a ni. Short story chu a har ka ti khawp mai. A chu chu kan sawi belh ve mai mai a ni e, ka lawm e. Story writing competition ka hmuh dan umm a tha. Thawnthu ka ziah tan hi kum 2017 vel niin ka hria. Hmarawh chu regular taka ka ziah hi 2018 sawm pawh ka chho vel a ni ang. Ka thawnthu ziah chhan he story tak hi chu han ziah chhan em em ka nei hran lo. Competition hi a chhan ber chu he story ai chuan a ni awm e. Ka hming chu Vil hming duhawm i a ni a, ka pa hming chu Hrangchhuma Serchhip Saron vengah kan khawsa mek a ni. He competition hi buatsaihna chang an hria hi organizing committee te eh ka fak em em a a ropui ka ti a ka hriat theih chinah chuanin ih hetiang ang story competition hi a awm awm pawh ka la hre lo a ziak mite a fuih phurin eh enge a ti phur thar leh thei em em a hmasawnna turah bi pawimawh tak pawh a niin ka hria a chuanin a mimal tan pawh a ziak mi mimal tan pawh hetiang competition lo awm hi. Hmasawnna tam tak a awm a, chu chu a pawimawh em em a, mihring nun atan ziak mite nun atan pawh kal leh zelna tur atan pawh pawimawh em em a, eh chu chu a tha ka ti em em a ka fak em em a, mimal bik takah pawh ka lawm em em a, hlimna te pawh min pe ve a ni tih kha ka sawi duh a, tichuanin story hi kum 2015 atang khanin Eh ka ziak ve tan a hun te duh angin kan ngah tawk thin loh avang ah hianin ziah tam a har em em a tui viau mah ila ka la ziak tam vak lo. Tuna ka rawn theh luh hi ni ni ka thawnthu rawn theh luh hi love story a ni a ka rawn theh luh chhan han tih ah chuan petition atana liau liau a ka ziah kha a ni a chuvang chuanin hmangaihna lampang mihring te nunah pawimawh em em a kan hun hman chhoh dan mihring nun kan hman chhohna kawngah hianin a pawimawh em em a hmangaihna hi chumi kan hman chhoh dan kan hring kan hman chhohna kawnga hmangaihna lo awm thei te leh hmangaihna dik lo avanga buaina lo awm thei hmangaihna dik takina hlimna min pek te khatiang ang tarlan a te midang ten kawng engemaw zawng tal a hmasawnna emaw rilru a tha zawnga an lo put theihna tur atana eh ka ziah ve kha a ni a chuvangin eh mahni tawkah pawh ka ngaihlu ve em em a midang te pawhin hmasawnna lo chang ngei se tin hlimna emaw khatiang ang an rilru ah khan lo tuh ve phah ngei theih se tih kha ka duh chu a ni tichuanin. Mehlam reality te ka fak em em a, kal leh zelna turah duhsakna sang ber eh ka hlan cheu a, Mizo te tan emaw mi zawng zawng tan ti ila chutiang atan chuanin thil tha tak tak rawn ti chhuak a, rawn hmu chhuak thar leh zel tur pawhin leh thil engemaw tha tak rawn ngaihtuah chhuak zel tur pawhin duhsakna ka hlan cheu a, in kal leh zelna turah Lalpan malsawmna tam takin vur zel cheu rawh se tih kha ka sawi duh a ni e. Khati zawng kha tun tuma kan tih chhuah thei te chu an ni a, kan zawhna tih an chhanna hi zantin zan dariatah Melham Reality ah hian rawn tih chhuah a ni dawn a, in lo chang theuh dawn nia. First International Mizo Story Writing Competition 2020 thlirtu zawng zawng te in zavaiin mangtha chaw ei tui vek ule.